Awle, vawiinah hian kan Vice President zahawm tak Doctor Kenneth Chawngliana leh a team te zawng zawng Lunglei Southern Headquarters in kan thinlung tak meuhin kan lo lawm cheu a, hetiang anga min rawn tlawhna duhna thinlung te in put avang hian kan lawm em em a, hei a hmasa berin Doctor Kenneth Chawngliana hi la hre lo te pawh kan awmin ka ring a, mla term hnih a chelh tawh a, PC sawrkhar laiin tin speaker a ni a, speaker a nih lai te pawhin ah a lar em em a, tin a thu vuak thlak te a fin em em avangin Pu Thena pawhin a term hun lai khan a lek lam ber pawl te zing ami a ni a, tin MPSC ah chairman te a ni tawh a, tin Hrangbana College kei pawhin a College ka rahna hmasa berah hian Principal hmasa ber leh Founder Principal a ni bawk a, tin chu bakah chuan Kolasib College khu a Founder Principal a ni bawk a, hetiang ang mi ropui tak mai kan party in kan han nei hi kan lawm em em a, eh Vawiinah a team te nena an lo kal hi amah hi tunah hian Vice President ah hian sawlaiah chuan eh frontal lampang enkawltu bik a ni a, frontal enkawltu a nih avangin frontal a department hrang hrang ten vawiin an rawn an rawn zui a ni. Tin chu bakah chuan LMC inthlanna atan hian probable candidate kan nei deuh vek tawh a, umm Pathian zarah Inhriat angin khawi hmunah pawh kal ila, mipui ten zpm min beisei em em avangin tun englovah pawh hian LMC ah pawh hian sawrkharna min pek kan ring tlat a. Ka sawi thin a, development kan tih hian 80% mipui ten kha development a kha an lo tangkai pui ve nih si loh chuan development tiin kan sawi thei lo ka ti thin a. Chumi development nei tur chuan road and communication kawngpui tha te, inbiak pawhna tha leh khami ih inkal pawhna tha zawng zawng te kan mamawh a, education tha kan mamawh bawk a, insumdawn tawnna atan te kan mamawh a. Chutin chu bakah thil siam chhuah te leh kan thil siam chhuah zawrh chhuahna atana eh kan mamawh em em pakhat chu industry leh factory eh nei tur pawhin power Electric power kan mamawh em em a, chutia ang chu hmasawnna atana kan hmachhawp zpm te hian a ni tih vawi tam tak kan leader te leh keini ngei pawhin kan sawi tam tawh avangin mipui ten min beisei em em a, tunah hian min beisei ang hian keimahni pawh engtik atang hian nge kalphung thar hi kan hman dawn tih hi kan inngaihtuah ngai ta a ni. Kan zavai hian tuna LMC inthlanna turah pawh hian kalphung thar kan apply a ngai a, tunah pawh tlai loh ringawt pawh hi kalphung thar a ni a, thil kan tih tawhna reng reng a muang del del a kal ih ka pain kan naupan laia min min fuihna thin chu keh Ke hniak inzawm hetiang hnu ka kal te phal lo reng reng a, kan kal vat vat thin a, tin gate kan nei thin a kan naupan lai chuan kha gate a kha khar lo a kan kal chuan vawi sawm te min khar nawn tir a, kan theihnghilh ngai lo reng reng, kan in discipline a ngai a, engkimah kan kal pawh kan tih chak a ngai a, tawng te pawh hi muang muang leh lutuk a tawng loh tur, tawng chak deuh te pawh hi zir a ngai a ni. Kan thil tih zawng zawngah khan hei Chinese ho te hian ula khawchhak ah vawi tam tak kei pawh ka zin tawh a, a live pawn ka hmut nasa tawh a, TV te pawh kan hmu, an kal ve hne hne lo a ni tiru, kal hnek hnek te pawh hi kan sim a ngai. Chuvang chuan tuk khatah hian member pakhat tal hi vote pakhat tal ka la em? Tlai pakhatah hian ni khatah hian eng nge ka lo tih thin? Ka ti ti mai mai em? Mi ka rel mai mai em? Ram hmasawn nan eng nge ka tih tih hi kan ngaihtuah ngai em em a ni tih hi a pawimawh a. Chuvang chuan kha tukin zingah Pu Pu Zoramthanga eh hnam runah thusawi a leak out an tih kha in lo hmuh ve tho ka ring a, ka lo ngaithla a. A ngaihnawm phian rualin a a nuihzat thlak bawk si a kawng lehlamah chuan chu bakah kha kha Kan hotupa ber moral kha nih chuan mipui moral thatna kha ngaihna tur kha awm lo reng reng a, chuvangin keini chuan moral reformation, mipuite suk thlek tih danglam hi kan tum a ni tih kha kan hriat hi pawimawh em em a. Mipuiin zpm ah beiseina an nei a, chu beiseina chu tihlawhtling turin nang i pawimawh a, kei ka pawimawh a, kan vaiin kan pawimawh a ni tih kha eh kan kan hriat a ngai a ni tih kha thuhmahruai ang lekin ka rawn sawi hmasa a ni. Tichuan. Tunah chuan thusawi tawi te te te, tawi lo deuh te pawh aniang a, kan ngaithla chho tan ang a. A hmasa berin Pu Kel Remsiama Vice President. Eh, Upa Pawl Committee General Headquarters hi thusawi turin i lo sawm ang. Pi Chairman leh Vawiinnia ram siam that duh a ka thawhpui te kan Lalpa Isua Krista hmingin in vaiin chibai kan buk hmasa cheu a. Sawi tak ang khan kei hi KL Remsiama Aizawl Vaivakawn awm ka ni a. Zpm Headquarters ah sawn Vice President Upa Committee ah ka ni a. Zpm ka nihna hi la rei lo khawp mai a, naupang ber ka nih ka ring a vawiinah hian. Vawiin hi ni 13 zpm ka nih ve na chiah a ni, la naupang khawp mai. A hma chuan tling lo leh fel lo tak chungin rawngbawlin kan kal ve a, min hriat dan tur chuan Lungleiah phei hi chuanin Baptist Kohhran Biakin leh Presbyterian Biakin phei chu thu ka sawi kim vek na a ni a, tawhin a rei tawh deuh va. Tun hma khan chhim lama evangelist lar tak, lar ber ang Mizoramah pawh team lian ber, evangelistic team, Pu Silal Thlamuana team kan tih maiah khan 84 atang khan Pu Muana Thachhangdawl speaker pakhat zingah ka tel ve a. Tichuan 86 kum chanve hnu lam atangin Synod Revival Speaker-ah min rawn sawm a, tah chuan thangkhat lian zet Synod Revival Speaker niin ka awm a. Chutih lai chuan enge nin hriat teh reng ni, Pu Lalthanhawla hian MPCC-ah a committee sangah Executive Committee an tihah hian min rawn ruat ve ringawt mai a. Mak ka ti khawp mai a, zahawm ka ti bawk si a, nimahse ka tangkai vak dawn lo tih chu ka hria a, tichuan ka nih awm chhoh ve ta reng a. Hun a lo kal a lo kal a, zpm a lo piang a kan ti tawh mai ang e. Manifesto te kan en ve a, ka rilru khawih em em a vai khan tha ka ti vek laiin number pakhat na khan ka rilru khawih zual a. Politics a Pathian ram thlen tir tih a kha kan manifesto number one a ni a, a ni tak e. Kan ramah hian mipui sorkar kan mamawh laiin party sorkar a piang zel a. Chuvang chuanin mipui sorkar ni tawh lova party sor aw party sorkar ni tawh lova mipui sorkar a lo pian theihna tur leh chu sorkarah chuan Pathian ram hi a taka lo thlen theihna tura beih ve hi a tulin ka hria a, Congress party atangin beih chi niin ka hre lo va, mnf party atangin beih chi niin ka hre lo bawk a, uluk taka ka ngaihtuah a, vawi khat mai lo Pathian rawna kan tawngtai kan tawngtai hnuah zpm ah hian October ni 31 khan headquarters ah sawn min lawm lut ve ta a. Mak tak mai chu min lawm luh atanga a ni hnihna Upa Pawl Senior Vice President ni turin min appoint nghal a. Ka ngaihtuah a, e khai, kei vawiin a ni hnihna chauh a nia ni min mai a zpm ni. Kei aia party ah pawh senior zawk leh lo thawk rim tawh te, kum thu ah pawh kei aia senior zawk te an tam lai a, kei senior vice president han nih chu a zahthlak lutuk dawnin ka hria a, mite nihna an duh an beisei leh chumi an khelh laiin hei ka party awm chhan a ni lo ve tiin, Pu Kenneth-a ho hian committee neih a ni a, chutah chuan chu Senior Vice President nihna chu ka pha ta a. Amaherawh chu Pu Sap Danga te, Pu Vanlalhlana mla te, hei Doctor Kenneth Chongliana kan hotupa te hian me khai i rilru chu zpm mang e aw. Nihna sang kan bel che in duh lo tlat mai midangin kian a. Mahse tiang ang mi hi kan mi mamawh chu ni bawk si a, i awl thei chuang lovang, Vice President ah tal awm rawh, min ti a. Chu em em chuan tlanchhiat chin in ka hre tawh lova, kan ni ve ta a ni a. Vawiinniah hian in zingah kei tehlul kan hotupa thusawi hma a thu kan sawi te, Pi Rinpuina tiang ang hun min han pe te hi ka lawm tak meuh a, thuchah tawi tih a ni a, thuchah tawi hi minute zat sawi a awm ngai lo va, ka sawi chen chiah kha thuchah tawiah min lo ngaihsak dawn nia. Hei vawi khat chu Aizawl DC office a ADC thawk ka thianpa tuan chuan pension tawh a. Chumi thil sawi ka hriat reng chu nupuite zing tho tur an ke an hlang thla tan tawh hi an feh hnuaiah in an phih zauh zauh ila ti. Chu veleh chu umm zan lama mut bo tawh boruak thar a thleng dawn a nih hi an tia phur deuhin a rin thawlh tha leh sat sat a ti. Aw. Chu veleh chuan lehlam hawi la muhil der leh daih si ila. An beidawng lutuk hi leh mai mai sia an tia an tho tau hmang hmang nge tia. Tiang deuh chuanin Congress a kan awm lai khan Pu Lalsawtan that loh theih lohna lehkhabu a ziak a, lehkhabu tih awm tak a nia bawm an ti daih a, that loh theih lohna bawm. Mahse ulu taka ka ngaihtuah ka ngaihtuah hian that theih miah lohna bawm niin ka hria a. Khami lek a khami hmang chhuak tura te ka mihring ngai tho. He ti laia kawr tial ha te khan he ti laia an kawr hak an rawn thlak mai a ni a, mihring ngai vek an ni. Chuvang chuan sorkar lai zawng zawng kan ram min hruaina leh min kalpuina bak kha that loh theih lohna bawmah hian inkhung tur awmin ka hre lo reng reng a. Chung hmang chuan ka beiseina sang tak nen nichina a nu a sawi ang deuh khan kan inthawlh tha ve leh deuh sat sat thin a. Nimahsela beisei tur a awm lo a ni tih ka hriat hian Zoram thar a lo pian a, mipui sorkar a lo pian a, kan ramah hian Lal Krista ram chu tih zava awm a, politics tuinu kan tih fo te hi Pathian ram a lo thlen chuan a fim tawh ang a, Chung zawng zawng ka ngaihtuahna atang chuan, umm, rawngbawltu ni mah ila, tling lo leh fel lo chunga rawn kan bawlna Lalpan mal la sawm duh ve tho si vangin rawngbawltu kan ni mai a. Chuvang chuan rawngbawltute hi zpm a in tel vek zawk tur a lo nih hi. Thei ni sila unit hruaitu ah ten upa ordain ho zawng zawng te hi tel sela. Kan pastor pension tawh reverend ho te hi block ah te group ah te headquarters ah te rawn in hmang sela. Pathian ram hi chu kan sawi kan sawi ai hian tlem chuan an hnaih zual phah ka ring thin a ni. Chuvang chuanin hei ti lai hian thu tawi te kan ziak ve a. Rawng bung 12 chang hnih thu ah khanin He khawvel dan ang hian awm sul a Pathian duh zawnga tha leh lawm tlak leh that famkim chu inhriatfiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u ti a ni. Chu danglam zawkna chu kalphung thar mipui sorkar kan tih khaikhawmtu hi niin ka hre ve tlat mai a. Kalphung hlui zia tha lo kan tih zawng zawng te, party inchirh theihna te, a bung bung leh a hutut ang zawng te, nihna inchuh leh nihna beisei zawnga hotute kherh kherh ang chi thleng hian heng zawng zawng hi paihthlak leh hnawla a lo awm a, kan lo danglam zawk theihna tur hian tilai Bible chang hi ka rilruah a lo lang a ni a. Chuvang chuan zpm te hi chuti zawng chuan kan danglam ngam dawn em? Chuti zawnga danglam chu kan duh em? Nizanah kan veng pa ka sawi tawh a, kuhva heh lutuk zu duh bawk si a ni. Mahse zpm ah lo lut tlat mai a. Zpm manifesto te leh kalphung te ka thiam ang tawk tawkin ka hrilh ka hrilh ve a. Danglam zawk hi kan ngai. Danglam thei lo ta chuan zpm an awm ve mai mai chi pawh a ni lo, danglam lo ngam lo tan chuan te ka ti a. A tawpah chuan ani chu, Umm, Kuhva cheng 50 man ei thin hi cheng 20 man chauh ka ei tawh anga nghei nghal tawp chu ka la thei dawn lo va, cheng 20 atang chuan ka ei lo hret hret anga ka ei lo thei maiin ka ring a. Zu hi no li ka in thin a, kham lo deuh mai la no hnih ka in tawh anga no hnih ka in hnu chuan a in loh zui theih maiin ka ring a, chuvangin chuti zawnga danglam chu kan tum ve ange a ti a ni. Khatiang deuh lek khanin zpm te hi chu a lang a mawiah pawh hian a tha zawnga mi it kan zinga tel ve chakna an neihna tur khawpa kan danglam ngam a ngai a ni. Chhiatni thatni-ah te pawh khawhar inlen chungchangah te leh mitthi lumen thuah te Upa lam tawh te phei chu thalai tlaivar ho zinga va chhawk tura kal hma pawlah te hian zpm pa ho hi ni zel thei la, mi ten zpm a ho nge nge chu nih ve chak awm a nih ve chi nih hi tiangah hian awm tel ve ka duh an rawn ti thuai mai dawn a ni. Chutiang ang zel chuan a chhiatni thatni mai bakah a kan tualzal nun leh kan titi vawrh thin zawng zawngah pawh hianin insum ngaihna te kan nei mai thei a, kan lo chin thin chin rem tawh lo te pawh awm mai thei. Khatiang ang kha Pathian thu anga keimahniah hian danglam ngamna a awm phawt chuan kan hma lawk kan inthlanna kum tawp turah hian Lalpa lung kan ti awi phawt chuan Sorkar thar hi chu kan kut a dah ngei ngei ang tih hi a chiang hle in ka hria a. Tin, a tawi tein Nehemia khanin mipuite kha a sawm a, Nehemia bung hniah khan kan hmu a, Jerusalem-a rama kawngkhar te kang tiin hria a, Hawh u, sawichhiat kan nih tawh lohna turin Jerusalem kawlh chu i din teh tak ang u, tiin a sawi a ni. Chutah chuan kha kulh chhia an hmu a, an hriat lai khan mi tih turah an dah lo va, Khai le, i tho ang u, khai din teh tak ang u, an ti suau mai ni. Kan ramah hian drugs a lo lut nasa em em a, khawchhak atangin a luh nasat avangin a ngawl vei a addict khin tam em em tawh a. Chu mai ni lovin sum bawlhhlawh leh sum thianghlim lo hmanga hausa an pung nasa em em tawh a. A eiruk thei apiang eiruk hreh lo na an nasa em em tawh a. Kohhrana rawngbawltute pawh chungah chuan an bang chuang lo. Chutiang tak chuanin kan ram kan hnam a dam lo va, kan khawtlang, kan chhungkua leh kohhran a him tawh lo va. Heng siam tha tur hian Congress leh mnf ah hian beisei tur a awm tawh lo. Beisei a nekin a tichhe zualtu an ni zawk tih chu kan hriat vek hi. Chumi siam that hna thawk tur chuan Nehemia mipuite sawma khaih le i ti ang u hmiang an rawn ti ang khan keini ho ngei pawh hianin chuti zawnga ngaihtuahna kan hman a, chutiang ti ve thei tura midangte kan sawm taimak pawh hi a hun khawp mai. Chuvang chuan kan chakna chuan a theih dawn loh. Chronicles pahnihna bung 20 ah khan Josephat-a te kha mi u ho te Moab ho ten an rawn hual a, an tan ngam ngaihna leh tih ngaihna reng reng a awm lo. Nimahselangin an tih theih lo ti theitu an hria a, Lalpa, i lam kan lo hawi ngawt mai ni, a tih ngaihna reng reng keini chuan kan hre lo. Lalpa i lam kan lo hawi ngawt mai a ni titute lam kan Lalpan rawn hawi ve leh ta a. Chuvang chuan mihring thil lamah an ralthuam leh an chakna leh an tamna lam atang an hneh reng reng lo tur kha Lalpa tan thil harsa awm lovin awlsam takin an hneh mai a ni. Chu taka chu tunah hian heng mnf sorkar te pawhin SEDP leh an sum thuruk tam tak phawrh chhuakin hman rawn la dawn. Engmah pawitin nei dawn lo, tlin loh an hlauh avangin nimahse eng ang pawhin rawn ti mah sela, keimah lama lan dan chuan Lalpa hian an lal nawn lei rem a ti tawh lo niin ka hria a. Chung zawng zawngah chuan vawinia hian tih tak meuh tih tak meuh a. Kan theihna chin chinah he ram chanchin tha hi hril turin ke kan pen a ngai a, kan insem so pawh a ngai a. Jeremia bung 70 chang 21 ah chuan in nun hi fimkhur pui hle teh u ti a ni. Kan nun kan fimkhur pui hle a ngai. Zpm ni awm reng a, miten min hriat theihna turin Lal Isua chuan a zirtirte tana tawngtainaah khan Jona bung 70 chang 11 ah khan pumkhat an nih theih nan keimahni ang bawk hian Lal Isuan a ti a Pa hnenah pumkhat an nih theih nan a zirtirte kha Keini pa fa anga kan inpumkhat than ang bawkin an nin inpumkhat theih nan a ti a ni. Political party ah mai an nil lo, NGO ah te, Kohhran ho ah te, pawl ding reng reng anga association a ni emaw organization hrang hrang ah inpumkhatna tel lo chuan thawhhona tha a awm thei lo. Thawhhona tha tel lo chuan hlawhtlinna pawh awm thei hek lo. Inkhei fek fek, in er ṭhim ṭhem, nihna inchuh ru, line up siam ru. Khatiang zawnga kan kal vaih chuan engtikah mah hian hlawhtlinna hi kan chang tak tak lo vang. Keh ni si lo, a chhungril a keh anga awm te hi a hlauhawm lutuk. Chuvang chuan hotua Pathianin min pek kan unit hruaitute, a thalaiah te, Zonuah te, Upa Committee-ah te, a Headquarters puiah te, heng zawng zawnga hotu hruaitua kan neih zawng zawng te hi Kan backup thiam a ngai. Miten an fel lohna lai te mawng pawp lai lo hmu mah sela, chung chu sawipui zui lova an tlinna leh an tih that lai kan sawi chak thiam a ngai a. Chutianga thawhhona tha kan neih chuan Lal Isuan a zirtirte in pumkhat nana tawngtai nang hi keimahniah pawh hianin a lo thleng ve dawn a ni. Kei kei ti lova nang nang tih zawkna nun zel Kristian nun dik tak, Mizo tlawmngaihna nun dik tak kha kha zpm te hian kan hmang mek a, kan hmang zel anga kan uar zel tur pawh a ni a. Chuvangin chanvo leh nihna duh lutuk avang te hian inpumkhatna te hi a chhe vek thei a ni. Chuvang chuan hotu nih chang a awm anga, heta nih chang a awm anga, Khati reng reng khan ngai ringin a nih theih lo. Eng post ah pawh um ila, lawm thiam, hotute tawiawm thiam a ngai a ni. Chutiang a lo nih zel chuan hlawhtlin nei kan nei ngei ngei ang. Chuvang chuanin hei chhim lamah phei chuanin a a eng chak duai duai hle mai a. Nimin tengin Saiha lamah te mnf kulhpui a chim ruih ruih tih hretute vek kan ni. Tiang khan a chim zel dawn. He ti lama chakma area ni selangin zpm an rawn awn thup dawn a kenah kan hotu pawn a la rawn sawi ang. Khatiang khawp khanin thli hi na takin zpm thli tleh ringawt mai ni. Chumi ah chuan sorkar thar hi kan beisei a, kan nei ngei turah pawh ngai ila. Nimahse tute tih tur a maw kan ngaih a, midang sawm chungchangah te, membership drive kan tih ang chi ah te, a mi kuhmum a par tum lova, keimahni ngei hian tu maw tal member pakhat tar ka la lut ve dawn, membership fee pe ngam a hming ziah ngam, keimah ngei hian tunge ka ngam tlak aw, tunge ka zuam zawng aw, Ka zin vang lei thei lo ni mahse awm hmunah tal chuti zawnga ngaihtuahna kan hman theihna turin vawiinian kha tiang zawng deuh khan kan sawi ve a, kha kha thusa tawi ka sawi theih chin ni se ka lawm e. Ropui hle mai thusawi thang tih hriat hle mai tira u. Ram rorelna a that chuan mipuite an hlim em em a, hmasawnna kawng an zawh thei thin a ni. Mahse ram rorelna a that loh chuan mipuiin an tuar thin a, rorelna tha lo hnuaiah chuan mi rethei leh hausa te inkar a lo zau a, hrehawm takin ram a awm thin a ni.